refrigerator te washing machine te zuana te mama kan thalai ro te e thane mi ton kai pui tu te hi sa ro pha le tu te yan kan ma mo ani chuan an pung rozor kan kha kan dor ve kha kan patani ti kan sha da pai mo chuan he da kan ge sa ti chi khoi khwa ge kha kho zo di chi ni hi do kan ti e long kan ti kan lam che thu kan hoi chuan tin helai kan lam phan tha kan lam ban tha choi helai kan sawai enjoy tu ra sum se kan ni a no pang te po ko ma mo e nge te ma e lo pa mai lo do kan lo ni pon kan sai tha po lai a ron kan thaya e asai boy lo zong khan mo kan rap da na po kan ni boy lo zong kan lo mang mo chuan thil pe kan chi po chum le pai ni lo thil ho mai sai ti boy thayang ka chu mo ma ni ta na ta nge kan tu rang chi cha kan pe mo hun kan nei tam lo wangin chuan ta hianin kan club jersey kha phau chuan kan nei do na wangin ki mi zo hianin lo in ready se kan tin na lo kal ti kha mo lo in ready se la lo in thuam se la yang pela azai rualin an on chuan nga ta chuan kan song kha supporter kan kan chae kan cha nakina kan medal stand on chom na kha chane ngai tin kan lo au don ya chuan tu na aku hon na en chin na kan se da na chrin voi khata na ka te salawang mo than la khop pin kan la mai the ri ro in family kan hom kan ni ya chu bang chuan than la kha koi lo ma se fai hi kan tu ve tro fai ni sa lo kwa chuan fai kwa kan ni chi dem kha chu bang chuan kan thil e na kha ha kan thil e na kha mo dustbin na kan pai lo ni pon kan pakita kan akanga chuanin bo huna kan pai me yang le la ya ti bal lo tu ra ni tu na ya pila le tu ne kha sa lo sai tham deu na noi sai tu ri lo so pu ga cái thứ cái bôi football là huy về thấu nhiều cái này sport cái này football nó thể về chịu nhiều về liên tục ra thật thật nào hay in có sai thiếu người nên mình sai đâu nè sai thiếu của hai không lên update
ก็ทำทุกคนเลย